autonomy hi Nikon Coolpix P610 ania chu hei hian na hian ang chin nge a zoom thlat thei ti zawng kha kan en tur ania na hian kan na hi hangi tlang zawng tu ania tuna kan en tur hi tuna kan en tur kan hmu lai hi St. Paul's Higher Secondary School Tangmon ania chuan hi a zoom a thei ber zawng ania tuna kan hmu lai atang hian hmong hi St. Paul's Higher Secondary School ania chuan kan na hmun le vel hi a hon lam che lo lang donin tripod ading thei lawa chu kan hmu lai hi tlang non view anti tilai hmun kha ne hi mi ho te pawh an lenga an hmu theia an thil ti pawh hriat theih deuh ro ni hi ti zawng kha tuna hian kan zoom hlat thei zawng ania kan back anga tuna hian kan hriat thei tur anga ya channel te video te hmuna mi tia ngai chu zawng ni chun lo like